MSEX YouTube channel thirtute in za vai in chibai kan rawn buk cheu a. Tun tumah hianin a hun special em em mai kan rawn chhawp chhuak dawn a. Kan hnunga hei banner kan hmuh ang hian Mizo Idol special tour kan rawn neihpui dawn cheu ni. Maw tumah tih ve thei loh maw MSEX te hemi YouTube channel lo thirtute tan chauh a kan rawn buatsaih a ni a. Tun tumah hianin MSEX ina Mizo Idol ah hian eng nge tih in lo ti mai thei a. Hei hi Multimedia Campaign, MSEX ho ina an hmalakna kaltlanga ti a ni a, chu chu Zainah hianin hei kei pawh Mizo Idol kha kum 2018 ah ka lo ni tawh a, khami hnu atang khan MSEX nen hian thawk hoin hmun hrang hrangah te kan zin a, khaw hrang hrangah te zaiin maw hemi Multimedia Campaign kaltlang hianin keimah ngei pawh ka lo zin tawh a, tunah hian hei 2022 a Mizo Idol hemia tel te ho hi MSEX nen hianin hun tha tak an thawh ho leh theih ngei keimah pawh ka beisei a, hemi HIV tana campaign naah hianin tangkai tak an nih theih ngei ka beisei. Tunah chuan show kan lo tan ang. Tunah chuan tuna zai zo chiah maw aw mawi em em mai Jeffrey a kha kawmna tawi te nei kan tum ang a, tunah khanin eng hla nge a mak ana tih hla hi a rawn sa tiraw hei sa nalh tawp tih kha hmasa ber in ka lo sawi duh a, chuanin a dawt leh chuan zaninah hian eng nge kan beisei results ah hian Ti kha. A ka hre thiam lo keimah pawh ka in ring deuh tawp a ka in ring lo a tiang vel chuan fifty fifty ni keimah chuan ka in ring ve ve. A zamawm duh ta rawh. A zamawm duh. Aw a zamawm duh tawp a. E i tlin ngei theih nan duhsakna kan lan che aw. Ka lawm tuk e. E kei te kan lawm e. Tuna zai zo chiah thiam em em mai chhuih thang val a titu maw Eddie a din thar veng tlangval kha hei thu tawi te kan lo zawt dawn a zanin ah hian enge i in beisei dan tih kha hei zawt pawp ta che la. Keimah chuanin ka in ring em em hran tawh lo a, a chhan chu i ka naute hi an thiam hlawm a, chuvang chuanin i an tan hianin top five ah chuanin tling vek se ka duhsak vek a ni. Khai van lo awm e. HIV lampang thilah hian hei thisen te i test tawh em nge nangmah dinhmun i inhre em tih kha ka zawt. Aw tun hnaiah hianin i ka thisen ka test sir a, a la rei lo thla li vel chauh a la liam in ka hria, ka dam lohna thilah te pawh a ni ang a, khatah khanin i ka fihlim a, chuan thisen hi vawi 14 ka pe tawh bawk a ni. E khai van ro ropui em kha khan hei clear tu zawng zawng te thisen test mahni dinhmun inhriat hi A changkang a ni maw kan tih thin ang khan chuvang chuanin hei hriat kha hriat loh ai chuanin a tha a ni hei kan zai thiam Eddie pawn ih ama dinhmun ngei a hria nangni pawh mahni dinhmun hre chiang turin thisen lo test ve vek turin kan lo sawm duh cheu a ni e kan lawm lutuk e aw. Aw lawm e. Aw tunah chuan zaithiam turu maw fuh chiang lo maw tih kha rawn sa ta a ni maw mi tam tam tak mi tam tak chuan in lo duh leh em em dawn tih ka hria a a rukin thil ka hrilh duh che i hrem idol hi hei ka buai em avang hian hei ka lo en a tir atang khan ka follow lutuk hman lo a mahse ka hriat hmasak ber nangmah in i hrem thiam ka ti tawp thei hrem chuanin ah tunah hianin tlin chho in ring em tih vel kha ah ka han zawt pawp ang che aw top five ah hian ah ka thian te hi an thiam ka ti lutuk a thinlung leh ti tak zetin ril hei tlang takin an thiam ka ti lutuk ka tluk lo lutuk a chuvang chuan kei lo kei lo tla tur dang hi ka hre lo an ti vek kei lo tla tur dang hi ka hre lo tun tum idol chu maw an fel an inkawm ngei tih hi chiang tawp a ni chu an vai hian keimah aniang in ti vek a ni chu maw Deborah-i chungah lawmthu kan sawi a, i tlin chhoh ngei pawh kan ring an lawm lutuk e. Kei pawh ka lawm e. Tunah chuan commercial break a ni. Awle, tunah chuan control room maw hetia TV tanga kan lo en te, sound te, camera te, angle hrang hrang mawi tak tak leh rinal tak taka kan ngaihthlak kan hmuh thinna hmun kha tunah hian kan chhawng thut dawn a ni. Maw engtin nge a chhungah hian an lo tih teh reng kha kan en dawn a ni. Ka ro le. U Francis a, U Siste a nia. U Siste hei MSEX YouTube channel maw in engtin nge Mizo Idol hi hei tia ka a setup ka en ringawt pawh hianin kan hun lai ah khan inchang zawk ni hian ka hria e ka rilru te na deuh a ni maw engtin nge hei in kalpui dan hrim hrim hei min lo hrilh them. Tuna kan awmna room hi production control room a ni ta. Computer ah chuan a CPU kan tih ang kha hetlai hi a ni ta a ni. Tlai hmun atang hianin engkim direction kan ti a, camera, light, contestant te a inhun lai pawh kan rawn tih ang tho khan hetlai hmun atang hianin direction kan pe a, TV a a chhuahna kan thawn chhuahna hmun hmasa ber a ni hetlai hmun hi. Tichuan audio leh video hi hetlai hmun atang hianin TV leh Empire lama mi tur kha hetlai atangin kan thawn chhuak thin ta a ni. Kan hnung lama thu te hi kan team te vek an ni a, hetlai hianin Albert Peka a ni a, ani hi audio broadcast engineer a ni a, ani hianin broadcast audio tur zawng zawng hi tlaiah hianin mixing a khawih a, Mike G a Mike G a awm a, ani pawh hianin multi track recording a khawih a, chuan a bul lehah hianin Joel a awm a, ani hi PTZ operator a ni a, PTZ kan tih chu camera camera man ngai lo a, hetlam atanga camera kan dunga kan operate thin na kha a ni a, chuan a piah lehah sawnin Remsanga a awm a, ani sawnin graphics leh video playback tur kan tih ang chi VTR kan tih ang chi kha ani sawnin a khawi a, chuan hetlai hmun atang hianin kan in queue a, chumi chu chumi chu rawn lut rawh se chumi chu rawn kal rawh se tih ang kha hetlai hmun atang hian kan lo ti ta thin a ni. Hetlai hian Mizo ang pawh musician ka ngaihsan em em pahnih nia, hei Albert Peka a ni a, audio engtin nge tun Mizo Idol bik atan hianin enge show danga tih loh dan thil te awm em? Idol bikah hi chuan hei a vawi khat a nia, inchung lamah khian a house mix khi a hrang hlakin a rawn kal a, chumi chu inta elo Dante hmangin signal kha independent in kan lo dawng a, direct out in chu chu inchunga an tih zawng zawng kha a awmzia awm miah lo tih na hetah chuan a hrang vekin kan ti tihna a ni chu. Lo mix vek. Ka lo mix vek aw, chu chu hetah multi track in kan record bawk ta, chu chu post production atan kan khawih leh thin a. Aw khang kha hei kan TV a kan lo hmuh loh maw hei Zonet Empire lama kan lo hmuh loh thil khatianga rimawi tak tak leh en tur maw kan mit tlei tlei em em na kha hei hetlai hmun atanga rawn chhuak hi nia tunah khi an tan leh dawn a kan hun lai nen kan tehkhin a a thik awm rum rum in ka hria maw hei an zai thiam em em mai piah lamah hetiang khawih thinah pawh a ber ber te an hmang a, duhthu a sam hle ni tih kha hei tuna kan zawt chhuk chin a kan hmuh dan chu ni. Awle tuna zai zo chiah PC la rin sang a, hauruang maw tlangval kha A lehkapui lam i sa a, eh i thiam ka ti tawp a, hei tia camera hma infak pawh ni lo in maw hei lehkapui ah chuan hei a thiam hi chu ka lung hi leng thei tawp mai chu mimal tak i thiam ka ti tawp ka lo thlir vawng vawng che maw ni le enge zanin ah hian enge i beisei deuh engtin nge i tlin in ring em maw a rukin hei A ka tlin tak zawk in beisei tawh lo ka rawn zai vel mai mai tawh a lo hei i Ka zai tha lo ka inti nei zawng a, hma vel khan mahse Pathian thu thu. Nia dik chiah dik chiah. A nih leh eh i tling ngei ang kan ring tlat maw. A nih leh hei ah thisen i test tawh em hei HIV lampang ah hriat theihna tur ang chi maw i dinhmun i hria em ka tih kha ni chu. Aw eng tun kum khanin engtik thla chiah nge ka hre tawh lo May April tih vel in ka hria maw kha khanin thisen kha kan donate a kan local PYD khan chumi ah chuan result kha kan test nghal an aw aw result kha hria e a lawmawm chu kan thlir tute pawn a kan lo hriat tur chu hei kan zai thiam tak tak te kan milar te tiang pawh hian hei thisen pek leh mahni dinhmun hria hre lo an awm lo a ni maw chuvang chuan ani pawh hei i thisen a pe thin a ama dinhmun HIV lakah hian a hria a ni tih kha kan rawn sawi duh nia kan lawm lutuk e aw ka lawm lutuk e. Awle tunah hian ka bulah hian nula te na maw an star rawn luai luai mai David a maw ka bulah hian rawn awm a perform zo chiah Tripura tlangval a ni a ih an lam vel a lo en anga lam vel maw zei tawp ka tih kha ka chak ve a ni chuan in ni leh maw ah ka zawt hmasa zenga thil harsa deuh kha ah top five hi i tlin i inring em i inbeisei em ka ka sawi thei chiah lo a amaherawhchu Tlem beiseina chu aw ka nei ve. Yes yes tlem a tha ka ti ang a. Chuanin ni leh maw contestant te hei tiang ka rawn ka rawn hmu cheu a keimah pawh ka lo tel ve tawh thin a tahan in inkawm ngaih hle in ka hria a ni maw kha kha eng nge in inkawm ngaih dan kha tawi tawi ka hria. Kawm ngaih lutuk hei. Tunah hian top 5 an tlang dawn sia mi sawm kan awm a, a lo theih loin mi panga chu a tla tur te kan awm a, tling tur te kan awm a, tah khan kan ngai hle ang. Kan ngai tawn ang. Kawm mai ni tiang hun hi a ngaihawm thin a ni tiraw. Chuanin a rukin thil ka hrilh duh che chu maw i tlin ka ring tlat e. I tling ngei ang, tling ngei tur in duhsan a nghal che aw. A lo tuk e. Awle tunah chuan ngaihsak a maw zai thiam em em hei ka bulah hian a awm a Suangpuilawn tlangval a nia chuanin ngaihsak in anna deuh kan nei thin eng nge an ti teh Chang Maria ve vek alo Ah top 5 hi tin in ring em Ring tawh chiah lo deuh Ka duh ai ka zai chhe ve deuh thin a aw Eh ka rawh i tling ang Thiante in thiam bawk sia Aw a hei an inkawm ngei tih hi hriat tawp maw hetiang hei kan kawm apiang hianin an thiante an induhsak a chuanin tling turin an thiante hi an duh vek a an inkawm ngei a an thinlung a tha an fel tih hi hriat ngawih ngawih a ni eh i tlin ngei ka ring tlat a ni chuanin ni leh kan veng lamah maw kan inhmuh hunah maw zai dun ang aw Eh teh reng mai yes kan zai dun dawn a ni chu in lo thlir vek dawn nia bye bye. Awle tunah chuan zai thiam em em mai hmangaih ka bulah hian a ding a zai zo chiah a thinlung hliam tih kha i rawn sa tiraw chuanin ah hmangaih hi amah kan biak hmain thil pakhat ka sawi duh a amah hi ka la hmu miah lo zanin ka vawikhat hmuhna live ah tiraw a live angah chuan kan vawikhat inhmuhna a nia. A zai hi ka hriat hianin eh hei chu Mizo Norah Jones a nih hi ka ti maw eh zai thiam ka ti tawp tih la nih chu chuanin ni leh maw hmangaih ah top 5 hi i tlin i in ring em tih kha kan zawt thuai ang che. Zep lo sawi chuan maw judge deuh comment atang ka chuan in chu in ring ve deuh. Maw ah tina in ring ka sawi pawp mai tur a ni. Ka tlin lo chuan ka chawl ni mai. A ni hun thar nula nia zai thiam aw dang dai em em mai kha a ni a, chuanin i tlin ngei ngei pawh kan ring a ni, lawm e. Lawm lutuk e. Yes. Ka ti mai tur kha a ni. Tunah hian ka bulah hian Ngaihzuali zai thiam em em mai kha a awm a, a zai zo chiah. Top 5 ah hian i tlin i inring em? A ruk te hmel hrilh rawh, i thiam te hriat loh in. Pathian zarah eng nge ni theihtawp kan chhuah a, amaherawh chu ka tlin leh tlin lo chu Pathian thu thu a ni a, amaherawh chu kei chuan theihtawp ka chhuah a ni, ka lawm e. A lawm nasa. HIV ah hian i dinhmun i hria em? Thisen i test tawh em? Pathian zarah i thisen hi ka pek ve chinah hianin kan test a, pek hma khan kan test thin a, khatah khanin Tun thleng hianin ka la fihlim a, chu chu ka fihlim a ni. A lawmawm e. Chu thisen pek atang te leh hei thisen pe kher lo te pawhin a mahni dinhmun hriat chian kha i a pawimawh hle ni tih kha kan lo sawi leh duh ni e. Kan lawm lutuk a, i i thlen top 5 i thlen ngei pawh kan ring. Kan lawm e. Ka lawm e. Tunah hian Sai Chal nula zai thiam em em mai kha Tumtumi ka bulah hian a rawn ding a, Tumtum i maw zanin hi nuam i ti em nge i nervous? Aw a inzat. A inzat ve A inzat Nuam i ti ve bawk ve a, aw. i nervous bawk a. A nih le i top 5 hi i tlin thei in ring em? Ka thiante hi an thiam hlawm lutuk a ka inring chiah lo. Ngai i thiante hi thiam an inti vek a ni a lawmawm tawp. A nih le maw HIV ah hian i dinhmun i inhria em? Thisen te i test tawh em tih kha? Aw test tawh e aw. Eh aw chu hei tum tumi pawn thisen a test a ama dinhmun a inhria a thlir tute zawng zawng pawh kha lo test ve vek turin an rawn ngen chauh ni e. An lawm e aw. Aw ka lawm lutuk. Awle tunah hian Idol maw Mizo Idol nih tih tawh hraw hrim hrim a, a ropui bik em em na chhan chu musician te hi ni ta nih chu. Ka bulah hian hei Bruce-a te, Weframe-a te, Eric-a te, chuan hei Mamawia te an thu a. Mawia, Mamawia, a dik vek a dik aw, a dik vek a dik vek aw Mawia. Bruce-a hi kan zawn mek a, enge tum dang Idol aiin tun tum hi a hmun avang nge enge nuam a nuam em nge enge danglamna? A danglam khawp mai a, a hmasa kha chuan Selesia kan han ti daih thin ta, game room ah kan zir a chuan rehearsal kha Selesia kan han ti thin kha maw. Kha kha tun tum chu hetah hian a hmunah kan tia in-ear te nen kum dang ang loin tah hian kan zir nghal ta chuan eng emawni rokhawlhna awm a mi hi kan hman theih loh chuan Delta kan va zir zeuh zeuh zawk ta. Chu tah chuanin kan line engkim pawh a nih dan tur ang thlapin kan zir a, chuan zai tur te stage ah hetah an rawn chhuah dan tur te an din dan tur te a ang thlap khan kan zir nghal a, chu chu tun tum chu tlem chuan hma kan sawn deuh a show ah pawh. Aw tuna kan musician neih te hi mimal tak pawha hei ka hmelhriat ka thian te ka tih ngam an ni a, an thiam Mizoramah hian maw ni aia tha chuang hi an awm lo a nih chu. Chuvang chuan Idol hi a hmuhnawmna te, a ngaihnawmna te, hei hi hei musician an nia bik takin kei phei chu band ah te leh music ah hian musician te ngaisang leh tiang chi ka ni a, chuvang chuan ah Idol hi in tel lo chuan an tel lo chuan a hmuhnawm lo, a ngaihnawm lo tih kha kan sawi tel duh a ni e, kan lawm e, tha deuhin ti zel dawn e. Tunah hianin a Lalchhanchhuaii kha a zai zo chiah maw? Chuanin hemi zawng hian hei results an puang tawh dawn a, top 5 hei an awm ta an lam vak vak a mahse tunah chuan an lam vak tawh lo hei an lut dawn chiah a ni tunah hian. Yes. Tunah hian hei judge te ho in an comment mek a, top 5 tling tur te a tla tur te maw an an ti mek a, ang nervous hlawm em em a ni, a tling tu nge kan lo thlir dawn nia aw. Awle khang zawng kha Mizo Idol kan rawn vlog theih te chu ni a, hemi Mizo Idol contest a top 5 ho. Kan la en leh duh a, vlog kan la hmu leh duh nih chuan kha hnuaiah khan lo comment ula, enge in ngaihdan in rawn sawi anga, khata tang khanin kan vlog leng em tih kha keimahni kan lo inngaihtuah dawn nih chu kan lawm lutuk e, in zavai chungah.